Pathian khawngaihna in Kohhran ho ten Pathian ni kan lo thleng leh ta a. Vawinia hianin Biakinn lam kan la thlen theih loh avangin helai hmun atang bawk hianin Kohhran ho ten Pathian chibai bawk turin kan rilru min buatsaih leh ilangin a tha ang e. Hmasain Pathian chibai bukin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hebrai bung sawm chang 23 atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Kan beisei thurin hi a nghin lohna turin i pawm tlat ang u, thutiamtu chu rinawm si a. Tin, hmangaih leh thil tha tia inchawp tho turin inngaihtuah tawn ang u. Thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin infuih tawn zawk ang u. Ni chu lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa lehzual sauh rawh u. Tin, Pathian thu hmun danga mi lo ngaithla leh ila, Thessalonika thawnkhat bunglei chang 16 atang hian kan chhiar ange. Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtarawn ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawh te chuan tho hmasa anga, chumi hnuah chuan keini nung a lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian in thlamuan tawn rawh u. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te Kawrhnu tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinni thlenga hun harsa tak karah pawh i kohhran ho ten nangmah kan biak ho theihna tur kawng min ruahmansak zel avangin a hmasa berin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Heng hrileng te avang hian hun rei tak chu hei biak buk lam kan thleng thei ta lo va. Nimahsela chutiang karah pawh chuan nangmah mite, mi thahnem ngaite, mi inpe te avangin vawiini thleng hian i kohhran hmun hrang hranga i mite awm ten i thu a nangmah kan pawl theihna tur hun remchang media kaltlangin nangin min buatsaihsak zel hi kan beisei phak piah lam thil zel a niin kan hria a. Lalpa harsatna karah pawh nangin min thlah thlam lova, min um zui a, min hruai zel a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh bawk a che. Vawinia hian kan hun zawng zawng hi kutah kan hlan a, fakhla kan sak ho tur te, i thuchah kan ngaihthlak tur te pawh kan zavai atan a tharin nangin mal min sawmsak leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming chung chu kan dil a che. Amen. Le tunah chuan kan za a Pathian chibai kan buk ho nan Kristian hlabu number 20 na hmanlai Faro bawi te kha Pathianin a hruai chhuah a thil tih theih zia entir nan tuipui luang a chawlh tir eng kimin an awih thin eng kimin an awih thin Isua hnenah hlauh tur a awm lo eng kimin a thupe an awih thin. He hla hi Pathian chawlhmawh nan i lo sak u. Hmanlai Pharaoh a mawi te kha Pathian in a hruai chhuah a thil ti thei chhia entir a mipui luah a chawlh ni. Vawinia hian kan kohhran ziaktu a rawn tel thei lo hlauh mai a, mahni hna lam tul te avangin. Chuvang chuanin hei pem lehkha chhiar tur te pawh kan nei a, helai atang hian chair atang hian kan han chhiar nawk nawk mai ang a. Chumi hma chuanin hei kan hre dangin kan Kohhran inkhawm hun hi tlai dar nga Pathian ni tlai lam dar nga a nih kha kan hria ang a. Hemi kan thusawi tih chhuah hun pawh hi dar nga zel kha hei kan la zui ta zel a, chu chu Kohhran hote pawhin hria ila tin hmun hrang hrang Mizoram hmun hrang hrang atang te pawn min lo zawm in awm zel thin tih kan hria a, dar nga ah zel khan kan la ti chhuak a, a hma deuh hret atangin a luh theih tan ang a, YouTube ah khan DMPC Media tih han type luh khan dar nga ah chuan a lo en mai thei a ni tih kha kan han sawi nawn leh ni se langin tin Pathian ni leh ah chuan Pathian thuchah sawi turin Rev. TM Thangzaliana a ni ang a, inkhawm kaihruai turin kan bialtu Pastor, Pastor Isdal Hmingmawia a ni dawn a ni. Le hei Mission Vengthlang Kohhran atangin pem lehkha kan dawng a, a nih ang hian kan chhiar mai ang e. Mizoram Presbyterian Kohhran, Presbyterian Church of India Mizoram Synod, Mission Vengthlang Kohhran pem lehkha, To the Secretary, Delhi Mizo Presbyterian Kohhran, Krista hmingin chibai ka bu ka che. Kan Kohhran atangin Upa Vanlalzuala chhangte leh a chhungte hi in Kohhranah an lo pem a, kan Kohhrana an dinhmun chu hetiang hi a ni e. Upa Vanlalzuala chhangte pa hming Si Vanlalzika Baptist Machang Dan Zawhkim Presbytery member a ni a. Pi Sailu, Pi Saihlupui Sailo Pu Zualte thiannu hi amni pawh Baptist Machang Dan Zawhkim a ni a, Senior Department zirtirtu. Tin, Van Hluzuali Chhangte, Upa Vanlalzuala Chhangte fanu baptisma chang dan zawhkim, Vanlal Ruati Chhangte, Upa Vanlalzuala Chhangte fanu bawk baptisma chang dan zawhkim, Vanrengmuana Chhangte, Upa Vanlalzuala Chhangte fapa baptisma chang dan la zawh kim lo a ni a. In Kohhran In Kohhranah min hman tla leh tha tak ni thei se kan duhsak hle. Pathian khawngaihna in hnen awm rawh se. In rawn bawl te Pastor Laldinthara Chairman Upa Hmingthansanga Secretary te a ni a. Kan hriat angin kan hun tawn ten a zir loh avangin anmahni inkhawm helaia Kohhran ho hnena han hmel hriat tir te pawh inkhawmna hun pangaiah chuan kan tih thin kha a ni a. Mahse nangin kan inkhawm dan hi hetia media ah te nia avangin anmahni tunah kan hmu mai lo a nih pawhin a remchan dan angin kan hotu ten a Rawn tarlan dan chuan la rawn thiam mai tura ngai ila. Pawh ni sela Upa Vanlalzuala Chhangte leh chhungkua te Delhi Presbyterian Kohhranah hian kan lo lawm cheu a. Mission Vengthlang Kohhrana thahnem ngai taka rawn inbawl ang khan he Delhi hmunah hian thahnem ngai taka rawngbawla neitu chan changa rawn awm turin Thlamuang taka helai hmunah hian kan zing a lo tel turin Kohhran hoten kan lo lawm cheu a ni. Le tunah chuan Pathian chibai bu nan hla pakhat inthlang leh teh ang. Ni dangah chuan solo te pawhin kan han nei thin a, vawiin chu kan nei lem lo bawk a, Pathian fakna hla pakhat kan han thlang leng a, chumi zawh chuan Pathian thuchah Sawi turin kan bialtu Pastor kan sawm dawn nia. Kristian hlabu number 437 na ka thlarauin Krista ah chauh muanna zawn thin kha malsawmna tam tak hriat phak loh tunah lo hmu ta. Krista chauh lo chu tumah dang min ti lawm an awm lo. Khuang pahnihin he hla hi Pathian chuan hawi nan i lo sa leh ang u. Leh tunah chuan Pathian thuchah sawi turin kan bialtu Pastor kan sawm anga kan hre theuh angin hei ani hi nimin maia a pa in a boral sana a tawngtaina te pawhin kan awm hmun theuh atangin lo pui langin tha ange tunei lo sawm ang. Kohhran ho te kan Lalpa Isua Krista hmengin chibai ka buk a che u. Vawiinah hian thuchah lam kan sawi hmain Kohhran ho te chanchina lawmawm tak mai WhatsApp lamah khan kan han hmu tawh a, hei Kohhran ho inkhawm pangngai te pawh ni sela kan tih. tho tur te pawh nih hmel a, hei Pi Partei promotion chungchang kha kan han hria a, Kohhran pumpui inkhawm thei a, refreshment te han tum te an rilru chuan a lian hle a, marawh chu kan sawi thin angin tunlai boruakah Kohhran pumpui kan inkhawm thei lo va, marawh chu an lawmna te Lalpa Kohhran ho zinga han tarlan chhuah hmasak te an rilru a lian em em a, chuvang chuan vawiinah hian helaia inkhawm te pualin refreshment vawiinah hian Pi Partei Promotion pualin Pu Lalchhandama te chhungkuain an rawn tum a ni tih kha kan sawi lang zawk a ni. Kan lo in hrilh fumfe lutuk lova helai tangin kan han sawi ta zawk mai nih chu min lo hrethiam mai dawn nia. Hrileng vanga kan inkhawm thei tak lovah khan Kohhran Committee chuan April ni 20 atang khan Kohhran hote a thei apiang te tan tiin Bible study a ruahman a. Amaherawh chu Zoom hmanga han tih te a ni a, upa lam tawh te tan a lo har deuh tawh mai thei a, tunlai thiamna hmanrua chi hrang hrang han hman kawngah thalai zawk te aiin kan han ngal lo deuh lek tawh a, tin thenkhat tan Zoom te kha a lo remchang lo ve deuh bawk a. Chuvang chuan regular a Bible study tel thei chu kan tam viau lo va, Tirhkoh Paula theology hrang hrang te leh Korinth khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna kan zir zo, a bu kan zir zo chiah a. E, chulaiah chuan vawiina kan thu ngaihthlak, kan thu ngaihtuah tur atan pawh hian Korinth khua Tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna Bung 15 ah khan fuihna thu a lo lang a, chulai chu kan thlan chhan a ni a, kan thupui atan chuan nghet takin awm rawh u tih hi ni sela, Tirhkoh Pawla lehkhathawn hi kan behchhan ber dawn a ni. Korinth thawnkhatna bung 15. Chang 58 kan inngahna tur hi chhiarin Pathian thu i ngaithla ang u. Chuvangin ka unau duh tak te u, nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. Tin, Timothe hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna Bung thum chang 15, chang 15 B atang hian kan chhiar ange, a thu hi a lak loh lo thovin a lang a. Timothea thawnkhat bung thum chang 15 B atangin Pathian thui ngaithla ang u. Pathian chhungte chu Pathian nung kohhran ho thutak ban leh innghahna chu a ni. Pathian chhungte chu Pathian nung kohhran ho Thutak ban leh innghahna chu an ni. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar hi kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian duh tak, Kohhran ho tan hun tha tak mai i hming fak a, hming chawimawi nangmah chibai bukna hun tha min siam sak leh vangin kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, Kohhran ho te hi kan chak lo em em thin a, thil chi hrang hrangin a min tlak buak ah phei chuan Lalpa kan rinna te pawh hi a chak lovin a pan em em thin a ni. Vawiinah hian khawngaih takin Lalpa kan za tan thuchah nangin thlarauin rawn sawi leh la. Rinna kawngah leh beiseina kawngah Lalpa nangmah chuan chak deuh deuha kan awm theihna turin Kohhran hote tharin min zirtir leh ang che. Kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan thupui innghahna kan han chhiar chhuah tak lai kha ngun taka kan han chhiar chuan thutlipna a ni tih kan hmu thei ang a. He thutlipna ropui tak mai ziak tur hian Tirhkoh Paula hian a hma lamah hian thu tam tak fuihna thu a ziak a ni tih kan hmu thei a. Vawiinah hian a tlangpuiin Korinth thawnkhatna a bu pumpui thu hi kan sawi zawr zawr te pawh a ngai ang a, Tirhkoh Paula thu ti chiang tur hian. Chumi hma chuan Tirhkoh Paula rawngbawlna tlem han sawi ta ila. Korinth khuaah hian Tirhkoh Paula luh hma hian midang an luh thu kan hre lem lo va. Tirhkoh Paula thahnem ngai taka chanchin tha hrilmi chuan Korinth khua sumdawng te leh mi chi hrang hrang awmna sumdawnna hmunpui khawpui lian tak maiah hian chanchin tha hrilin a lut ve ta ngawt mai a. A context han en chuan a boruak han ngaihtuah chuan chanchin tha kha a tiak tha duh nge maw tih ngaihtuah thei a ni a. Mipui an zalen em em a, sakhuana a pan em em a, mahse tirhkoh pawl a hi lut ve miau mai a ni. Tah chuan rawng an bawl an bawl a, ringtu ten lo awm ve ta a, kohhran a lo tiak ve ta tlat mai a. Tirhkoh Paula hi Korinth khuaah hian heti hunah hian thla 18 a cham an ti a, chumi chhung chuan Kohhran a lo chiak ve ta tlat mai a ni. Kum thum vel hnuah Tirhkoh Paula hi Efesi khua awm laiin he Korinth chanchin hi a hria a, a bik takin Kohhran hote chanchin an hria a, an chhangchhe hle mai a ni tih a hria a, pawi a ti em em a. Anmahni fuih turin lehkha a ziak ta a ni. Tirhkoh Paula'n lehkha a ziah hma hian anmahni Korinth khua kohhran ho zawk hian thuhar tam tak an nei te, anmahni leh anmahni-ah khan sawifiah ngaihna an hriat loh leh anmahni pawh tibuai thintu tam tak a awm avangin Tirhkoh Paula chhan turin lehkha an thawn hmasa niin a lang a. Chumi chu Tirhkoh Paula hian a chhang a, fuihna thu a thawn nghal a ni. Heti lai hian Kohhran hi a la lian lo viauin a rinawm a, Westminster Archbishop Murphy O'Connor-a chuan, Heti lai Korinth Kohhran hi member zawng zawng pawh za an tling lo ang a tiin a thiam ang angin an chhut a, a bak chu mi chhut thu pawh hi kan zawng chiam a, ka hmu chiah lo va, a awihawm khat tin a hriat a. Kum thum leka upa Kohhran Ṭiatir tan chuan member pawh la tam viau awm lo ve. Tin kan sawi tawngin sakhuana an la urchun lo em em a he khua hian sumdawnna hmunpui a tu temah pawhin sakhuana an ngaihsak lohna hmun a nih avangin Kohhran pawh member an pung thur thur bik lo maithei a ni. An chanchin tlangpui han sawi zawr zawr ta ila. Tisa chakna lamah an hmang khaw lo, tisa chahna an hmang khaw lo nasa em em mai a. Tin chu mai ni lovin anmahni mihring nun a chapo em em mai a. Kohhranah missionary hrang hrang ten lo lut a pawl a hnuah pawh chungte pawh chu inthen phah nan an lo hmang daih zawk mai a. An thlarau lam nun a than phah nan a hmang ta lovin pawl pawl tih phah nan an lo hmang ta hial a. Tin an mahni leh mahni an han khing ur ur mai bawk a, chutah pawh chuan Kohhran Committee te rel fel theih mai reng tura pawh kha pawn lama Kohhran pawn lama rel fel tur tein an han chhuak vel a. Inthawi nasa ei chungchanga an ngaihdan a ni lo em, a inang lo em em a an inbial bur bur ni pawhin a lang a. Lalpa zanriah thianghlim tak mai te chu Kohhran hova hausa leh rethei inthliarna remchangah te lo hmang ta zel a. Khawvel mite aia danglamna awm mang lo khawp hialin Kohhran kha an chhang chhe tlat mai a ni. Tin, thlarau lam thil pek an dawn zawng zawng te pawh chu Pathianin a pek chhan, thlarauin a pek chhan sawt tlan an a hmang ta lo chuan mahni chan chan an chawi vawng a, mahni chan an sawi pawimawh a, midang chan chu an han ngai nep a, an han sawi nep bawk thin a. Tawng hriat lo chungchangah te phei chuan thumum hi an nei thei lo reng reng ni pawhin a lang a. Tin, bung 14 chang 36 ah phei chuan an zingah khan thlarau mi inti em em mai te leh Pathian thu dawng bik riau va inngai te pawh an lo awm hial a ni tih kha Tirhkoh Paula thu atang khan a hriat a ni. An chanchin tha lam sawi tur a vang em em mai heng lo pawh hi a tha lo lam zawng chu sawi tur a la tam a. Thil dang zawng zawng aia tirhkoh pawl an pawi a ti em em ni a lang chu bung 15 khan a rawn sawi a. Kristian te thurin laipui tak, Krista thawhlehna leh mithi thawhlehna chungchang, sakhaw dang khawvel sakhaw dang zawng zawng an hun lai leh tun lai thleng pawhin a sakhaw dang tena an neih ve thei miah loh thurin ropui kan beiseina innghahna leh A hruipui tak maia hi awi lo an awm nual tawh a ni tih Paula'n an hriat khan pawi a ti em em mai a. Chuvang chuan he thu hi bung 15 ah hian thui tak maiin a ziak nghe nghe a. A zirmite phei chuan Tirhkoh Paula lehkhathawn zawng zawngah hian Korinth khatna bung 15 aia sei zawk reng reng hi a awm lo va ni, an ti a ni. Chutiang khawp chuan chulaia an rinna lo derthawng leh mithi thawhlehna hial an beisei innghahna an lo ngai nep leh an lo ring ta lo hi Tirhkoh Paula hian pawi a ti em em a ni. Tirhkoh Paula'n rawngbawlna sawi dan zawng zawng hi heti hian han khaikhawm dawn ta ila, In hnena ka lo kal khan, mihring suala tluk thu leh Lal Isua Krista chhandamna avanga thiam chang kan lo nih te, Krista thihna avanga kan sual zawng zawng khen beh a lo nihna te leh a thawhlehna avanga nun thar kan lo neihna te kha ka rawn sawi a, in lo awi ta a ni reng a. Tunah hian engvangin nge in lo awi lo leh tak mai ni dawn le? Kha chanchin ka rawn sawi, mithi thawhlehna chungchang kan thurin laipui te kha in lo awi ta lo va nih chuan chanchin tha in awi a kha eng chanchin tha nge ni ta ang? Inrinna kha awmzia a awm ta lo reng reng a ni. Kristian in lo inti ve nih pawhin he thuring lo hian in Kristianna kha awmzia a awm lo va ni. Tin, mithi thawhlehna kan sawi thin a hi awm lo ni ta ang sela, kei ngei pawh hi ka thusawi kha dawt a lo ni ang a, thu awmze nei lo rawn sawi ka ni ang a, ka thu rawn ken kha awmze nei lo a ni ang a, in lo rin pawh kha awmze nei lo a ni ang a, vawiina kan rinna inngahna pawh hi awmze nei lo a ni ang. Engtizia nge kha ber kher kha in lo rin lo tak mai le aw tiin pawi ti em emin a zilh a ni. Kan beisei thawhlehna hi awm ta lo sela, he dam chhung atan chauh hian Isua Krista beiseitu kan ni ang a, kan chanchin tha rawn ken pawh kha he khawvel atan chauh hian a ni ang a, chuti ni si chuan khawvel atan chauh Krista beiseitu kan lo nih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang tiin Tirhkoh Paula hian a hrilh a ni. Kohhran chhunga ngaihdan a hrang a, hriat dan a hrang a, pawm dan a hrang a, sawi dan a hrang a, thumum an nei thei lo va, an inhnial bur bur mai a ni. A inhnial langsar lo te pawhin thumum nei har an ti a, a sawi mawi thiam deuh ten thil an sawi mam zung zung a, nimahsela a sawi ve thiam lo te thinlung a hneh bik chuang si lo va, awm dan an thiam lo va ni. Paul ram leh Krista thu an chawhpawlh a. Paula chuan Krista thu hril ngei mai. Nimahsela ni chuan, E, kei chu Paula Paul ka ni. Kei chu Apolova Paul ka ni. Kei Kifa Paul, kei Krista Paul an ti a. Anni chuan chanchin tha leh Paul ram an chawhpawlh a, an buai ta em em mai a. Amah ka piang kha Pathian thil pek, Pathian thil ti emaw te pawh an lo ti ni maithei tawng hriat loh te chu han buaipui nasa khawp a. Thudawng thei a pui an tam a, ringtu nun khan ti chiang lo zo vek mai a ni. A tawpah chuan an mahni pawh a tunlai tawng takin an confi ta lo va, an inring tawk ta lo va, an nun zia atangin heti hian kan sawi bel teh a, Lal Isua Krista nena an inawm siak a, a awm ve danga te chu an ngai thei leh chuang si lo va. Ringtu nun tluang pangai chu an ngaihthatpui thei lo va, nimahsela an danglam thinna te pawh chu an sawtpui chuang mang si lo va. Ka hriatthiam danah chuan he Korin khua Kohhran hote nun hi tawngkam khatin sap tawngin han com han comment ve khanglang dawn ila chuan confused tih hian a sawi fiah viauin ka hria keimah chuan. An nun, an rinna, an thurin, an thuhriat zawng, an pawm dan, an ngaihdan khan mumal a nei lo va, a confusing zo vek mai a ni. Tumah khan awmzia an nei thei ta lo va ni. Chutiang kohhrin, kohhran chiat tir chak lo tak, rinna kawngah pawh chak tawh lo, chiang tawh lo, beiseina pawh thih hnu lam chu nei hlei thei tawh lo, Krista an beiseina pawh khawvel chinah chiah, Chutiang chu a lo nih takah chuan Tirhkoh Paula hian thu a va sawi leh ta, nimahsela thu dang a sawi, thu thar thu dang a sawi chuang lo reng reng. Bung 15 chang khatah khan heti hian an ti a, Chanchin tha ka hrilh tawh cheu kha ka hriat tir leh cheu a ni, a ti. Tirhkoh Paula hian an buai em avangin chanchin tha dang a thawi dam a tum chuang lo va, chanchin tha dang kha awm chuangin a hre lo va, an hriat tawh an lo rin lo leh tak a kha pawi a ti em em a. Chuvang chuan ka rawn hrilh tawh kha ka hriat tir leh cheu a ni, tiin rinna leh beiseina kawngah nghet taka awm turin a fuih a ni. Helaia nghet takin tia nghet tih lai hi a tawng bul lam awmzia thiam ho chuan rinawm tih te, dik tih te, tuar thei tih te, tin mawhphur tih te, rintlak, thudik, danglam lo tih tein a lehlin theih vek a ni tiin an sawi a. Paula hian nghet leh rinawm takin lo awm ro u a tih hian a khawiah khan nge nghet ro u a tih hi chiang takin sawi lan a awm lo nain helaia fuihna zawng zawng leh a lehkhathawn pumpui han en hian thil pahnih lang chiang tak a awm a, rinna kawnga an lo tlak chhiat tak em avangin rinna kawnga nghet ro u. Beiseina kawnga an beisei a tawi em avang leh thih hnu mithi thaw lehna meuh pawh beisei tawh lo an nih avangin beiseina kawngah pawh nghet rawh u tih hi Tirhkoh Paula hian a fuihna lian tak tak pahnih a ni. Chungte chu vawiinah hian kan zir tur leh kan han um zui atan kan thlang a ni a. Pakhatnaah chuan, thutak rinna kawngah chuan nghet takin awm rawh u. Enge thutak chu? Chanchin Tha Joana ziak bung 14 chang rukah khan kan hmu a, Lal Isuan keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lo vang tih a sawi a. Kan Lal Isua Krista hi thutak chu a ni a, a chanchin hi nunna chu a ni a, chu thutak chu engtik lai mah danglam tawh lo tur, Khawvel siam tir atanga vawiin thleng leh tu hnu lo la awm zel tur atan pawha danglam lo tur tirhkoh pawl a pawn a chhuan em em chu a ni a, chu thutak rinna kawngah chuan lo nghet rawh u tiin a fuih a ni. Chu thutak chu engtik lai pawha tehna tlak, kawng hrang hranga tehna dik tluan tling awm chhun hun leh hmunin a zirah a danglam ve tawh ngai lo. Kan chunga thil thleng avanga danglam ve tawh chuang lo thudik thutak chu a ni. Hei chu hi chhandamna kawng awm chhun a ni a, hmangaihna kawnga tehna tlak ber, mihring nun ho dan tinrenga tehna tlak dik tluan tling awm chhun, khawngaihna leh ngaihdamna neitu, remna leh muanna neitu, finna leh ropuina zawng zawng bul leh neitu a ni a. Kan sawi zo seng lo vang. He thu tak hi a ni tirhkoh Paula chuan lo nghet rawh u a tihna lai chu Lal Isua Krista rinna ah hian he thu takah hian lo nghet rawh u, lo ding nghet rawh u tiin a fuih a ni. Kan khawvel hi heti lai pawh hian a lo an lo chhangchhe tawh hle mai, tunlai khawvel te pawh hi a ni reng zel tawh ang chu. Thil mak danglam danglam takin a tanpui lo chuan Lal Isua Krista thu kan hmu ang ang hi pawm tlak lo ni hial a lo ngaihna te pawh khawvelah hian a lo lang chho ta tuam tuam mai a. Kan duh leh dil anga malsawmna i kan hmuh dawn lo phei chuan Pathian pawi biak tlak lo ah te kan han chhuah dawn ti tih ta mai a. Dikna tluantling nei lo Pathian, rethei ta hmangaih tluantling lo Pathian ang te pawhin kan han chhuah lek lek thin a. Keimahni duhdan leh ngaihdan ang zelin Pathian thuneihna leh Pathian dikna hi kan han khuaisan a. Pathian thudik leh thutak chatuan nunna min pe thei hmangaihna tluantling awm chhuna hi dik lo leh tluantling lo deuha chhuah tum nei khawvelah a tam tawh khawp mai a. Chungte chuan ringtute pawhin min rawn sawi ngin rawp rawp chang a awm thin a ni. Timothe lehkhathawn bung, Timothe lehkhathawn pakhatna bung thum chang 15 kan han chhiar tak a khan ti hian kan hmu a. Pathian chhungte chu Pathian nung kohhran ho thutak ban leh innghahna chu a ni. Thutak ban leh innghahna chu Pathian chhungte kohhran ho hi kan ni a, nghing lo tawp tur kan ni a, mahse khawvel hian min sawi nghing fo mai ni. Zirmite chuan helai tirhkoh Paula'n ban thutak ban leh innghahna tia Kohhran ho Kristiante min han sawinaah hian a rilruah tehkhintu pakhat a awmin a lang an ti a, chu chu kan sawi ang a. Tirhkoh Paula'n he thu sawi lai hian a mitthla hei hi awm rengin a lang a ni an tih chu Daina lim a ni a, Daina lim chu mitthla ngeiin an ring a. Efesi khuaah Daina lim ropui deuh mai a awm a, chu chuan ban rinawm em em mai 127 marble a siam a nei a. Tin, chu marble a siam chu a then lai chuan rangkachak leh lunghlu te luan a ni a. Tin, foundation a rinawm em avangin nghing mai lo tur a siam a ni a. Chu ban 127 chu rinawm tak a nih avangin a chung sang tak mai a Daina lim chu nghing ngai lo tur a ngaih a ni a. Tin, chu ban chu sang leh mawi em em a nih avangin ral hlat tak atang pawh Efesi khua zuk hmu te chuan chu Daina lim chu ropui leh mawi em emin an zuk hmu a, thil dang zawng aiin a langsar a ni. Thlipui pawhin nuai mah sela, lirnghing pawhin nuai mah sela, nghing mai lo tur khawpa nghet a siam a ni. Vawiinah hian Kohhran ho chu chutiang tur chu kan ni a, he thutak kan rinna kawngah hian chutiang em em a rinawm leh nghet tur chu kan ni a, tin kan ring thutak hi mi zawng zawngin an rawn hmuh theihna tura mawi tak leh langsar em em a lo chawi turin Kohhran ho chu Pathian chhungte tiin Tirhkoh Paula hian min hrilh a ni. Vawiinah hian tuarna leh hriamna ten min nuai thin mah sela, thihna leh beidawn rum rumna te pawhin min nuai thin mah sela, kan rin thutak Lal Isua Krista hi chu nghing lo tawpa chawi kang turin Kohhran hote Lalpan min siam a, min din a, min dah a ni. Nghin a awl thin ti rawh. Lungaina te leh tuarna ten min han nuai tak tak lai phei chuan kan rinna lungphum hi nghing dawrh dawrh thinin kan hria a. Keimahni phei chu kan nghing hlawk hlawk thin a ni. Nimahsela chung hunah te tak chuan a ni. Thutak ban leh in nghahna in ni a, he thutak hi nghin tawp lohna turin nangni hi ban rinawm in ni tiin Tirhkoh Paula hian min hrilh a ni. Kan chairman in nichin khan a chhiar tawh a, kan thurin hi a nghin lohna turin i pawm tlat ang u, thutiam tu chu rinawm si a ti ang mai khan he kan thurin kan rinna thutak hi a nghin lohna turin Vawiinah hian keini hi ban rinawm kan ni. Hlimna hmuna Krista ka tuarna hmunah pawh Krista a ni a, thlamuanna hmuna Krista ka thlaphanna hmunah pawh Krista tho a ni a, chutiang zelin damna hmuna Krista ka thihna hlimkawr ruamah pawh Krista a ni a, chu thutak chu mi zawng zawng tan langsar taka chawi tur leh chhuanawm leh mawi em em a tarlangtu tur chu Kohhran ho hi kan ni. Vawiinah hian kan tarlang tur thutak kan tarlanna kawngah hian Kohhran ho hi eng ang taka rinawm nge kan nih? A chang chuan ti hian ka ngaihtuah thin a, rinawmna leh dikna te pawih Kohhran ho nunah hian a lo lang tur a ni thin si a, langsar em em in khawvel miten rawn hmu mah sela a ni hi zawng a rinawm em mai, Lalpa mi a ni tia an rawn hmuh tur a te pawh hi kan nihna laiah Nimahsela corruption tam zia te, dik lohna tam zia te, rorelna fel lo tam zia te kan han sawi hian a kengtu nia kan han ngaih te chu Kohhran ho tho hi kan lo ni leh thin te hi a lungchhiat thlak khawp mai. Khawvel mi zawng zawng hi chu tuarna hmun a lo tlu thin mahsela, beidawnna hmun a lo tan thin mahsela, dik lo leh fel lo takin rorelna leh mahni nun chhungrilah pawh Fellowna leh corruption hi tam taka lo nunpui tawh thin mah sela, Pathian chhungte erawh chu Pathian nung Kohhran ho thutak ban leh inngahna kan ni a, chung zawng zawng chu fak tlak a chawi sang turin ban rinawm kan ni. Daina lim chawitu ban chu a rinawm em em a ni tih tilang tur chuan thlipuiin a nuai fo te ngai a, lir nghingin a sawi fo te ngai a, nimahsela chung karah pawh chuan nghing lo tawpin Chu lim mawi em em mai chu a keng lut reng mai ni. Fiahna tel lo chuan thil hi a tak tak a hriat thei lo reng reng. Peter lehkhathawn pakhat a bungli chang 12 chuan heti hian kan hmu. Duh tak te u in zinga fiahna nasa tak lo awm. Nangmahni fiahna tur atana inchung a lo thleng hi thil mak inchung a lo thleng angin mak ti suh u. Krista tuarna te chuan tuarpuitute in niang zelin lawm zawk rawh u a ti. A ropui khawp mai. A lehlam zawng a thlir chuan a mak teh hlauh mang e aw tih te. Thlemna te chu ringtute tana tha lo ni awm tak hi. Kan tluphah fona tur atana min thlemtute chu tha lo ni awm tak hi. Petera thlirna atang chuan a lo ropui daih mai a. Thlemna chuan kan rinawm zia te, kan tak zia te, Kan dik zia te, kan ngheh zia te min rawn tih fiah sak a lo ni thin a. Chumi ni vang chuan ringtute tan chuan thlemna hi a lo hlu em em mai lo ni. Fiahna hi a lo hlu em em mai lo ni. Rangkachak fiah nan mei an hmang thin a, mei chuan an liau vut vut a, a tawpah chuan a ek chhia zawng zawng chu luan ral hnu a, rangkachak tak chu lo lang thin a, a hlut zia chu mei chuan a rawn tarlang thin a ni. Ka rilru he thil hi lo awm a, amaherawhchu sawi thui lo vel a. Mahni lawkah journalist pakhat dawh theih zia lang tur chuan hmeichhe pakhat kha a ngai ve tlat mai a ni. Kan Zoram khawvel chuan kan indem thin, kan indem luai luai lai pawh khan ka rilru awm chu a dem leh dem lo zawngin rilru kha awm ve mang lo va. Nimahsela kha journalist pa kha khati em em a dawh thei kha lang lovin a lo awm reng tawh a. Nimahsela lang theihna tur chuan kha hmeichhia kha pawimawh tlat mai a ni. Chuvang chuan ringtu chu kan rinawm a ni tih lanna tur chuan thlemna hi a lo tul thin a, fiahna hi a lo hlu em em a ni. Chhelna chu tuarna hmunah a lo lang fiah thin a, hmangaihna chu huatna hmunah a lo lang fiah thin a, rinawm te chu rinhlelna hmunah a lo lang thin a, dawhtheihna pawh hauna hmunah a lo lang thin a. Krista hnena kan rel ve theihna tur atan chuan he fiahna zawng zawng paltlang hi a lo ngai thin. Keini chu eng thil pawhin min nuai mah sela, kan nunah hian Krista langsar ber zel turin tirhkoh hian min phut, min min ngen ngawih ngawih a min fuih a ni. Pahnihna chuan beiseina kawngah chuan nghet rawh u. Beiseina kawngah chuan nghet rawh u. Mihring nun khalhtu chu beiseina a ni a. Mihring nun tihlimtu chu beiseina a ni. Pathian ngaihsak lote beiseina erawh chu boral ang tih zawk a bung riat chang 13 ah khan kan hmu a. Pathian ngaihsak lote beiseina chu beiseina tluantling a nih loh avangin a boral ang. Khawvel thil chauh beiseitute chu an beiseina nen chuan an ral dawn a ni anmahni chu. Khawvel awm chhung atan chauh a beiseina neitu chu an boral dawn a. Krista meuh pawh hi khawvel awm chhung atan chauh a beisei tur chuan a pam hmai lutuk, a uiawm lutuk. Tirhkoh Paula'n chutiang mi chu mi khawngaihthlak ber an ni a ti. Beiseina che rual lo, beiseina nghing rual lo chu chunglam thil beiseina hi a ni a. Leilam thil beiseina hi chu a beiseina leh a beiseitu chawpin a boral dawn a. Nimahsela che ve lo tur, nghing ve lo tur chatuan atana beiseina tluantling chu Krista zara thaw lehna beiseina chang tura beiseina hi a ni a, chu chu van lam thil a ni. Chumi tel lo chuan ringtu nun hian awmzia nei lo vangin tirhkoh Paula pawhin a rawn sawi nih kha. Engatinge mithi thaw lehna te in lo ring lo tak mai le? Hemi tel lo hian ringtu nun hian awmzia nei hleinem. Chumi chu in ring lo a ni si chuan engatinge Kristian hming in put a? Chu chu ka rawn sawi ber kha a ni asin. In lo ring tawh a ni lo mi, engatinge in lo rin hlelh tiin Korin mite a fuih a nih kha. Chu chatuan nun a chang tur a thaw leh beiseina chu ngeng lo tawp a chelh tlat turin vawiin a tir ko hian min fuih a ni keini ho pawh hi. He thu hi mawi khawp mai. Keini phei chuan kan Presbyterian Kohhran mithi thlana tawngkam nu hnung a ni. Chatuan nun a chang tura Krista zara thaw lehna beiseina chu ngeng lo tawp a chelh tlat in tih hi a tawngkam te hi a mawi em em. Chu mai chu la ni lo va. Thesalonika thawnkhat bungli chang 18 ah phei chuan chuvangin heng hian lo inthlamuang tawn thin rawh u a ti kan chairman in a chhiar. Vawiinah hian chunglam thil kan beiseina chu kan thlamuanna tur a nih avangin, che thei lo a nih avangin, Tirhkoh Paula pawh hian chung chuan lo inthlamuang tawn thin rawh u a ti. Hemi tel lo hian ringtu thlamuanna hi a kin reng reng lo. Pathian khawngaihna leh malsawmna ropui tak a zarah keini chhungkua ka nu leh pa leh an tu leh fate zawng zawng zingah a hmasa ber atan nimin piah khan ka pa chuan chatuan ram a lo lawi ve ta a. Thaw leh beiseina avanga thlamuanna ropui tak mai hi Krista zara ka tan pawh hian a chiang thar em em a ni. Kan sawi thin a ni mahsela tak takin kan lo la tel ve ngai lo va. He ka pa chatuan ram panna atang hian he thil hi ka tan pawh hian a va chiang leh zual em. Chu chatuan ram beiseina chu chhe ve dawn reng reng lo va, engti kawng maiin a nghing ve dawn lo va, chu beiseina chu nei turin tirhkoh hian Min fuih a ni. Khawvel thil beiseina chu lo thleng thin mah sela, khawvelah hian a tawk leh dawn a ni, a tluang tling dawn lo. Chatuan a nung tura thaw lehna beiseina hi chu maw a tawp ve tawh dawn lo reng reng, a ral thei tawh lo. Vawiinah hian awi lovin lo awm lo vila, ringhlelin lo awm lo vila he thu hi ringin beiseiin chutiang ang chuan Lalpa hnenah intulut thar leh ang u. Hebrai bung riat chang 18 ah chuan heti hian kan hmu, Keini inchhanhim nan kan hma beiseina dah chu chelh tur a tlam te hian fuihna nasa tak kan neih theihna turin chu beiseina chu nunna thir chak aiah kan nei a, rinawm leh nghet tak a ni. A va ropui em! Chu beiseina chu rinna thir chak aiah kan nei a, nghet tak a ni. A che dawn lo, rinawm leh nghet tak a ni. Pathian hian thil che mai mai, danglam mai mai tura beiseina nghat turin min ti lo. Beiseina nghet, danglam ngai lo tur chunga beiseina nghat turin min ti a ni. Vawiinah hian zing ni chhuak apiang lawm taka ka lo welcome theihna tur chu chu beiseina chu a ni a. Kan tawngtai zawh chauh pawh a thar lawm taka kan tawngtai leh thei thinna chu chu tawngtai chu beiseina chu ni a, chunglam beiseina. Tuarna leh hriamna karah pawh hlim taka kan awm thei thinna chu chu beiseina chu ni a. Beiseina nung chu a beidawng ve ngai lo, a beisei chu a nun tlat avangin. Beiseina nei lo hmui chu hnawih sen thin mahsela lingthlawn mai a ni. A chhungah chuan beidawng hmui dang lip lep a awm a ni. Nimahsela beiseina dik tak beiseitute erawh chu nitin an hmel chu siam tharin a awm a, a hmuhnawm nitin tulh tulh ringawt mai a ni. Chu beiseina chuan kan nun a ti nuam a, chu beiseina chuan hlimna min pe a, chu beiseina chuan kan hmel a ti mawi a, chu beiseina chu mite hmuah pawh kan lo mawipui thin a ni. Chu beiseina chuan min ti tuar chhel a, min ti thianghlim thin. Jakob-a chanchin kan hmuh kha. Rakili nei a beisei a hlawh chhuak turin kum sarih a pu Labana hnenah a inhlawh a. A rethei em em a, taksa chu chau em em. Nimahsela a beisei Rakili avang khan theihtawpin a thawk a hlim thin. Kum sarih a lo tlin takah chuan a pu chuan an bum ta leh a, a inpe leh ta zawk tlat mai a. Thinrim taka beidawng a haw tawh mai awm tak kha. Nimahsela, a beisei zawng Rakili kha la awm tlat avangin nei turin kum sarih dang chu an tuar leh ta a nih chu. A beisei chu nei hma chu a tuar a, a thawk a, hlim takin a beisei chu thlir a, chu chuan a tha a ti chak a ni. Beiseina nung chuan a beisei chu hmu turin a tuar thin. Hebrai bung 11 chang sawm chang 24 a engtin nge kan hmuh le? Rinnain Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fanua fapa vua duh lova reilo te atana sual nawmna hlimpui ve lai chuan Pathian mite nena ti duh dah tuar chu thlang ta zawk a, a va ropui em? Engvang nge lehkha ti awm tak mai le? Hmu thei lo chu hmuh vangin a tuar tan tan a ni. Aigupta ram ropuina kha chen thei lo Mosia khan nimahsela ropuina hre thei, ropuina chuai thei, ropuina ral thei a nih zia a hre chiang a. Hmuh thei lo Pathian zawk chu a hmuh vangin ram Pathian mite nen a ti duh dah tuar a, chu beiseina chang tura kal chu duh zawk a nih chu Mosia chuan a ropui khawp mai. Chunglam beiseina, beiseina nung chuan ei avangin Aigupta ram ropuina zawng zawng chu tlansan a, tih duhdah tuar turin Israel fate hruai chhuak tuah a lo tang ta a ni. Unaute u, chu beiseina nung chu nghing lo tawpa chelh tu kan lo nih theihna turin vawiina hian tirhkoh chuan fuihna ropui tak mai hi kan za tan min pe ta a ni. Johana bung Johana thawn khatna bung thum chang thumah chuan heti hian kan hmu leh pek a, Tu pawh mah chunga chumi beiseina nei apiang chu amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin. Vawiinah hian beiseina chuan kan nun hi a khalh thin a ni tiraw? Pasal nei tura inbuatsaih chu a pasal tur tan a inbuatsaih a, midang laka va ler mai mai thiang tawh lo, a duh tawh lo. A pasal tur tan a inbuatsaih tawh tlat mai a ni. Engvangin nge hah taka hna kan thawh thin a tawpah chawlhna nuam kan beisei vang a ni. Engvangin nge rim taka lehkha kan zir thin a tawpah chawlhna min pe thei tur tur hna tha kan beisei vang a ni. Engvangin nge vawiinah hian kan sawi leh fo thin? Engvangin nge mask kan vuah? Engvangin nge kut kan sil? Engvangin nge social distancing kan tih thin? A chhan chu he hripui lak atanga Himna hi kan beisei a ni. Chu beiseina chu awm avangin keimahni kan inbuatsaih thin a ni. Chatuan nuna beiseitute chuan chumi hum luah tur chuan an inbuat, chumi hna hum luah tur chuan an inbuatsaih a, an in an inruahman a. Sual bawlhhlawh thingthlain thianghlimna kawng an zawh a, Lalpa Isua Krista rinna kawngah chak lo tak chungin Krista an vuan a, a hnung an zui a, Lalpa nen inpawlin nitin an hun an ti thianghlim thin. Unauteu, mi tam takin he thu tak hi kal bosan turin nangmah nia theih tawpin rinhlelna rawn tu mah sela, Lal Isua Krista thu tak kengtu ban rinawm kan ni kha keini chu kan rinna hian i hning lo vang u. Tin, kan beisei nen min rawn sawi hnawm tum mah sela, kan beisei hi la danglam lo. Lal Isua Kristan min siam zat tawh. Van lam beiseina hi a nghet tlat a ni. Chu beiseina chuan kan nun hi min khalh sela, thianghlimin Lalpa rawn bawl ila, chumi beiseina hmu tur chuan Lalpa nen a nitin a tharin intulut ang u. Chu thu chuan Kohhran hote inthlamuan zel ang u. Lalpana thu kan sawi hi kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian thuchah ropui tak mai kan bialtu pastor hnen atangin kan ngaithla a, a lo awm hle a ni. Tle tunah chuan kan inkhawm kan lo thin dawn tawh ang a. Kristian hlabu number 23 na Kan Pathianin min hruai zel thin, chu chu hriain ka lawm em em. Ka thil tih zawng ka ti apiang, ama kutin min hruai zel thin. He hla hi kan sa ang a, kan sak zuah kan bialtu Pastor-in malsawmna-in kan inkhawm min hrilh dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan vensak che u sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithe malsawmna te, a thlamuanna te, zirtirna leh kaihhruaina duang tak chu Kohhran ho te hnenah hian chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.